Tuna kan hmuh mek hi parda chi hrang hrang tlawm tak leh design hrang hrang awmna a ni a Pu Biala lena building dawrpui ni market a awm a ni. Hetiang maiin ka ring a power house ah ilo kal anga i rawn phei hret anga tah chuanin Biala lena building i hmu ang tichuan helai taxi stand taxi dinkhawmna Scooty leh taxi inkhawmna chu lai bulah chuan he dawr hi a awm a ni aw blanket tlawm tak tak design hrang hrang a awm a wholesale leh retail pawn in la thei ang chhung lam in en ang aw chumi hma chuan phone number khi kan hriat a tha awm e 8798409308 a ni kan sawi leh nge aw i biak duh takin 8798409308 aw ti hian blanket tlawm tak tak mawi tak. Tak a tam em em a hei hmun hrang hrang te an rawn pan chur chur thin Aizawl ah chuan parda tlawmna ber blanket thlengin design hrang hrang a awm a ila tlawh ngai lo maithei a hre fuh chuanin tlawh sek lei reng hi an duh a aw chi hrang hrang parda hei an en mah ula hmun dang aiin a tlawm ang chuvang chuan i rawn leng lut ve teh aw Pimalui V L S garments dawrpui new market tam em em blanket ni se parda ni se duh tawk a thlan tur thlir tur a awm a nitin an ri sung sung thin an dawrah hian thingtlang lam thlengin zawl khawpui hmun hrang hrang atangin awle V L S garments Pimalui dawr dawrpui new market. Power house bul ni 25 August sang ni 26.